Puma milu PASALTHA SAIHMINGLIANA Chen som pasarina ziak tu Muantea Khiangte ral khu mateliam na lam turan soi chuan hel na kongte zotin an ria du ten ria ta ka chuan sai chuan zinga ani unau hi chu ikuta ka dai an kal thui ma kan nan manangai an ti chuan chonglian chuan eng tia ti ngain tu ma alo ti chuan sai chuan ele alu kan la don mole than tlang khuen suwa samang chi khan eng po ni se nang po I chunga muang changin phuba chugan lang amazing hlap tu tlang piang khan pial ral tangin kan chetla hi milo thireng tong chu tin zinga te mamo tur hnut chein an liam santa zinga chevel chu an unau chon lo thirengin ani la chuan zanin chu helai hmuna hian hun kan man mela at so lek suang cheu tin Muantea tui chan lem khola changel na te la khomin thing tu atur te chu an fom khoma Muantea tui chuan chonglian a silai kwa chun lei zavin zinga chuan khoin tlo po ngai mi lo ti taka tinge in lalpa khian ral thu malek tir in PASALTHA te mathea mangin amazing hlap tua an latang zuya in tana hlok na ommi lawa in ringin rolani kan unau te in laka poisoina nei mi lo te laka in ral thuamin leka chu mai du to lovin kanin min hal saka nang ni khuwa mulen le len tlang te tang kopin kan khuwa min runa tuna po hian fasha kan kol hnem zia chu in chut phaim an tingal ngala zinga thin lung chu atanga ril runat na lo lang chuak chu an mu mai lo chiang khop mai ring nun hian malam hun min thlir tira nuam sataka mani khotula wak ve mai telaka in mi ta khama duam chin lem nei lovin in tana tangkai mi lo chunga siamin leka tuna chuan volet ve don ta chewani tinge ka ka lo chan che khai shadwem I farnu wang chau ani lawania imi ziangun takin ka zir chianga misuali ni lo ti ka sia thla tu huai sen taka tanga lo ji chuak in ni ti po ka chiange hun liam ta ka chuan tu dang kan ngai bik lo nuam satakin lai tul kan lenga chuta in kho PASALTHA te ron langin kho thum tang rual chu keini tan lo dan zo mi ni lo kan lal chung ko la him shamin in PASALTHA te an dua kan tuala an chevel chu mi tuinen kan thirani tuna chuan mulen le len tlang khuwa chu an ding le ngai to lawang kan mabak churon hlen chu zelin tuna hian in khuwa hi kanon bitum le tani nula tungai ming an ti chuan biak thangi chuan a mingan soya chonglian nang PASALTHA khodai ngul chin chuan I PASALTHA puite ru su khlek le anom dan tur chu I hain karing lova engwang nge ilaka thalka thla theilo achan chu nga soi tong khan PASALTHA nun ngil takini ti ka hriat wangani tuna hian ho wang la I farnuero chu ka kuta hianom ro se I chung te kha aru kin zan laya iron ruai chu kanga achan chu in khuwa khi meiwa pa chandon wangani len tlang le mu len khuwa chimi tu te hian in khuwa po engwang nge kan chimi lo te lulang ni achan chu phuba la tura ron kal kan ni miau maya I thian sabeng ral khu ma chu om to lawa ngai mie mai ro nita rualin ho wang la khuan hununga chuan in mamo zong nen inon le don nia PASALTHA na soi chu a hlen ngei turani ani lo zong ke pe na ni vai chuan I farnu hian pial hala loyang tin a phuna sui chu a zai chatta chonglian a chun ngoi vungin PASALTHA karing chelom ka farnu kha hi mangti min tiam photla an ti le chuan zinga chuan ka tiama che alo ti ta ka chuan nitla rualin kholam pan chuan le tanal nala Muantea tui choi tura zinga kala tum chuan nula chuan ama chawa om chu she wangin kalve dila zinga chuan ka silai ko mor po hlau hau lo khan tu nei hlau le simo
an ti chuan chu nula chuan o hla ve ti ba kin a chang lo zinga chuan nupui nei mai tur kan ni wangin min bei sei suang cheo an ti zet zong biak thangi chuan arun ngang mai nang ang pasal tharo thapi ka bei sei ngai lo alo ti ve mi maya zana chuan anom na boruak chu vot hle maya sham thiam chi tin reng ten zan thlaeng chu lom ve niom takin an omoen chua zinga chuan mei pui chep hluin zan rian bar to boka vai bela pa hlata nula ilom pa chuna ngai ngotang chea kan khuain pe matul to don sia an ti chuan biak thangi chuan oi ka du theilo khodanga pem te chu ka du teu lo mai alo tia zinga chuan in khuwa kan hal dar vek don sia khoya nge moi om chuan ang le tin kanu nen hian ininang viau mai le ngala an ti zau chuan biak thangi chuan inu chu ke ang thawa mel thani ve ti na em ni ti na ron nui sak maya zinga chuan nia kanu chu anulat lai khwal thang hat khopa mel thania ralvon lalfanuani alo ti le maya biak thangi chuan oi ka chung te chu an van rei to tak em han tin zinga chuan kabulom hi nuami ti vak lo ti na em ni tian din hluai taka chuan biak thangi chuan khoyange kalitum tiangram hnuai min hnu che tu mem ni an ti chuan zinga chuan kabula om nuam lo ti mel e maya an ti zau chuan biak thangi chuan nuam ti lo mai la ka hlau lom alo ti chuan zinga chuan nui sukin ngoi reng chuan a thu le ta chuti me klain mual nuam pasal tharal khu male anau te chuan an maing thil nge lo thleng don ti po ngai tu lek lovin far mun chun dai lu ta an thlang loka chuan phubalak cha na wanga tui hal than tlang mi sang te chuan an lo ngak thap mai sia sai chuan tu ma hliam tur man kanom lo chengrang auri hi khuwa tang khan an thelo tura ngai la an troi tu pa ki ka sai thu ma saberanga nangnin akia kalte ki in lo sai ve ngal don nia an ti bal chuan an lo hnai zela ral khu ma chuan an rin lok ang ngein ma churan hruaya an malok nim pi ka tang chuan silai ron puak sen zokin ral khu ma thin nuana chuan silai mu chuan ron versia mai anau te pahni chu nung zong in atlu puya chumi nuwa silain puale truai ta ka chuan anau te ho chun tlu phok maya adel thuk tlangwal pahni te chu tlan chiat tuma anin siam rem lain sai le lunga chuan aron nang ching le ta box sia an ni chu dim na tel ei lo chuan an ngong an tan sak ta ni in be na top chuan sai chuan len chu ngai hau tak pakhat ala oma lunga ipuan vena khan duain thi sena kai hnem ma toni khol pang zin angin kho chung hi kan lu tang zinga hen miron zom ve vat tura ngai la hei ni po avan lai zol don der maya man mo tengu ruang te hi chu ti hian ram lam pasal tha te ko ruak in no pur nan kan hnut chia mai nga mol num kolam chin pan le phot mai tengu tin man mo tak chuan anin sing sa soka tlai ni tla rual chuan mol num kho chung dai lu tin alo mutu te chuan phok sha hian an lo ena lalin ko tan thlen chuan lal chuan tlang au chu mit mei ngalin kan bo ruak ton zet chu ngai te po thalo veka ti kan chong lian te chung kom dan mai chuan ka thina kheizak mai khoi nge khual nar ngot thuam lo chuan lo lu tir te antibul bula chutia lalin chung anon dai lu chuan kil khata zinga lo thuran an muin sai te chuan an hoi phok dewa hetia lalin chunga zinga lo om chan hi kan hnunga ka thian ten min on zuya tin in khomi te in phurubor lak chungin kong laka ka hmuwe tin lal hnela chuan lo thlen diam toni lal chuan khai in wa lo om khup vemole hei in thian pa hian in chin lo soi nual towa kalaram chunga ron tlalu tin
heng zo dai pasal tha te mel te ka lo hmua thla muang song mai lom le an ti chuan sai chuan lalpa I khua le tuini ponom don hi ilal na khua lianin pasal tha pon kat nuk don ani hi le an ti chuan lal chuan pasal tha kut thlia tham po kan nei lo mulen pasal tha ten ka khodai ngulte arammu an soma than tlang khuan run nalama fam khuan loi ta hlomani ti lo top tur kan tia tu nu hian kanin chiran za ko sei zel zong ani e manilu sei puite tan nok sak mi lo kaluka in o kalo po vengot peka tuna te hian than tlang khua cheng tin tak omang mo chuti ruale ro chuan hun kal to chu ni na tlak puya in chiran om zia nei lo than tlang khua ka tlang walte le ka pasal tha te ka tira wang khan tun thlengin mangchen min lati boya khual thu thanga tanga ka lo hriat dan phei chuan than tlang lalpa le tle ma zong dam chuak te chuan chimlam kholal belin hunan mang mek ti te ka hria tin an pasal tha soile tha te chuan him shrama an fa te ro chu pialralan kai nge kai lo po tun nuwa hian eng ma hriat zui kan nei talawani a reitul tula a poika ti na hi zual tul mai zong ani e khata tangzet kha chuan no pui po lukai khopian ka dom ngai talova an ti chuar chuan sai chuan chuti tak maya lalpa mela in chirna lang chuak chu a khongai let ling hle nge sai chuan nia lalpa hun kal to hi siam dang lam thei to lova ma hun la kan rek lo manilu sei pui te chunga kut thak du tu chu khuanu mal som na dong tlak poni love a an ti chuan lal chuan ani chuni te meu mai chuti ruale ro chuan mindem na o ka pai tlat che kan hriat chu alo tia sai chuan a thian te mit meiral pa chuan lal chuan hnai chila ni e lalpa tuna hian I lu hi kala thei reng ani tin a kol nam chuan an chuk tu ngala chu vele tlang au chu lunga chuan man betin tu ma khan che tho tum su tu tenge kan ni chin hremayang thom beng cheng chua su zinga lalfanu khai kuta kan dai tin lalkong ka pui hnaya chuan thun munarem ngala lal chuan atu khuale tui nge nia engatia kan chunga khatia kho sangot ngai ni an ti chuan sai chuan lalpa io ki khati hniam deuh te chuti lo chuan ilal na khua hi meiwa pa changmayang I pasal tha chong lian ale ral khu makhan pial rala tangin min lo thli reng towa an ti zet chuan lal chu mang an na satak chuan ron tuama zingala chuan lalfanu chu lo kwa fel thakin a beng bula chuan beng cheng siam reng su chuti lo chuan mei chia po ni la ka that hre don hau lo che nia tin lo vau beta SAIHMINGLIANA chuan lalpa yo ka chuak khan in chirna lian tak a pai ti chu ka hai lova chu wanga I khuai la him shramani tu te nge kan ni chu hre emang kei hi ni chin lo kai soi luai fa pa u zok SAIHMINGLIANA khakania than tlang tui tlan dik tak kan ni kan dai china piang hi kan ram kan ral thuama kan tin zon to kan hla ngai lo I fanu kianga ding so kanau SAIHMINGLIANA ni engwangin nge kan khua bei tura I pasal tha le tlangwal ten kan lam hoya hria man lek mangche man na chan te kha kan ron zui zel wang che ni zo kani in soifia na hun tu ma kan pe ngai lo chuti ruale ro chuan kan thil ti hian mangche min man tir ve thawasin murlen le than tlang kho pasal tha te tual chai na chu eng tika ma ding le ngai to lawang chutiang chuan I khua le tuite chunga po hian kut kan thak thesin zinga lalfanu kha tharo ano ka chua karin le vai chuan mei chia po ni se pial rala kan thon liam zelang an ti chang le faka lal chuan thap deuh tuau chung hian min ngai dam ro khai ka chunga hian eng po thleng se vuina ka nei lo tu khua le tui nge ni ti ka hrian ma khan ka in chir zia in hne na ka soilang towa
in du ni chuan kalu hi la ula in lau hne na thleng ro se chuti ro le ro chuan ka chung te ro chu an nun in zuwa sha don nia ti na ngen lom maya sai chuan o ka nem dam thlap hian lalfanu chun huya lalfanu chuan lau thong ru tak chung chuan muang changin an pana zinga la chu lo nui vurin sai chuan lau chung ko le tlangau pa chu thut khom tira lalpa tuna hian thil pakhat ka ngen don chea chu ka ngen na chu min pom sak ngei po ka beisei thin lunga ser nungin tu than tlang walte hian poisak kan nei lo ti chui hriat ka ringa kanin le lo le kan khuwa hlim taka tual kan chaina hmun ngeya lal throtin min suwa samsaka chung zinga chuan I pasal tha ten tel ve tlata wangin kan machopa arin lu lo thei in ni talawani I pasal tha chong liana chine ro chu zinga hian a soi theyang an ti chuan zinga chuan lalpa I pasal tha chong liana khan min turlui ngat se chuan fam khua loi tong pasal tha nun tluang le lungfing tak pasal thai nei kha ka chuang khop mai irul rusuk the ka zirin I khua le tuya po hian ala kho sale ma na ka u khan ilaka phu ta nei poni ma na le ka u hi chuan zangai na sang taka nei thina na chang hi chuan ane ma maim o ka ti thin kei chuan ilaka ka phu chu I fanu le itlang wal te le kong laka I rel min siam sak turin I khonula te zinga mi panga vel du kan thangang chuan zang na dom nan kan kop kim theu senu fa le pasal thafam changta te chung koin tun nun nan thi le dar kan phut bokani anti chuan SAIHMINGLIANA po chuan ngoi rengalo enin zinga tong kam thiam zia le atong thei zian hria chuan anui te po zalek lek zoka aruk tak phei chuan angei zo khialani lunga laman hoi chuan ani la chu midang hriat hlau hian banglam hoi chuan lo nui put maya lal chuan ngoi te inin kop kim tur chu kalalram chu a hian senu fa kan kol don hau lawania alo tia zinga la chuan ke ni ba khi kan ni love alo ti ta ka chuan lal chung kwa chun phuzok thei hiala sai jing le na chuan I khua le tuiron dailu za ti hria ta wang hian min zuam pha hlau palange murlen le than tlang khua po ding le ngai to lo tura kan suwa sam thei chuan I khua hi ol sam takin kan ri grab thei ti hiring phot mai ro an ti chuan lal chuan zinga thu soi chu oi har ti tak chungin a oi chu angai boxia a mel enin zam mele doi ola chu pu hau si lo lal chuan nie in thu ni ro se ka fanu hi himdam taka lo hole min tiam ro an ti chuan sai chuan lalpa kan tiam a che atir te tang khan kan thu le hlai na zira wanga ye khua poi ha lo chau kan ni ti khai shareng don nia ti hian khwal thangin min thlengla ye khua hian boina kan siam hau lawang amai ro chu ye khomi le sa te hian boina min siam sakani ro chuan an lu kan lang chu thu to panie a lo ti fel mak maya lal chuan te reng mai kalal na khua zain ngai wangin lom thu ka soye ka pasal tha te chu in kut tuarin piararan loi to mo an ti non le ngat chuan sai chuan o khami konga kha chuan ilaka dot kan soilo I khua le tui ten he nai soidan tura chuan ingai tu nai sen ve hret po ngayang zinga chongli na chung te chueng tin nge an ti chuan zinga chuan an chul hluya khan milo nga kang alo ti sup chuan sai chuan lalpa kan thu pek nial thei din huna din lo wanga I khua chua sanania in thiar filim tura kan ti wangani a chan chu a farnu kan kuta oma a tan chuan ti vak ngaina om lawania ala kai rilupun manga zirin kan kholam kan pan pui lawang an ti chuan lal chun ngoi vungin lo le te se apa chuan karorel min trom pui sela ani te lo chuan eng tin nge kan omanga
cậu pa te ai ka da chung nun ka khodai ngul te lo chuan hreom rengin ni ka vui liam dona sin lo horo se an ti kuang chuan zinga chuan ani chuan itlang valte pathumin min zui se kan zu hruai mai nge an ti chuan lal chu lo bu nguta chutia khualwal pasal tharwal ti riat ngoi le an lal chung ko hova kho chung an fangan mu chuan an thil ti lai chol meu chuan leika sang tangin an lo thira an zinga an lal fanu kal tel ve chuan an mak ti zualani chumin nu reilo te a chuan zinga le mual nuam khodai ngul te chu in phurbor luk chunga kho chunga ron lut len muin mi pui te chuan an kho bo ruak ton chu makan ti tul maya sai chuan anau te chu kau khomin hetianga karil ru ka thla le chan chu nizan kamang lama atok to viau lom ni tiamin betu kha kathin lunga hian a cham tlat maya tuna chuan kan u nau te tharau po a hadam to tura ngayang lim takin kholam kan pan to donia amai ro chu zinga mual nuam lal la kai thil ngiat khai ti takem an ti chuan midang chuan lo nui tha hloma zinga chuan boruak ti zang khai nan karon ti ve mai ni kha kau nangma hi hruai tu chuinia chuti ruale ro chuan kan thian te la ka thi le dar ka phu te ro kha chu ti hlo tin ram ni se ka ti khop mai an ti chuan SAIHMINGLIANA chuan ole an khomi le sain min zui ve tul na ka hrelowa ti hian rem kan ruatange zasira chung te tan thi le dar kan phu tanga kan lalpa tan an lalpa darbu kan ngiat bokang fam chang ta te tan an chung te theu hna thi le dar kan ngiat bokanga kan phal tok ba ke ro chu kan paru khian kan in sem veng chu kuala voina tang hian hruai tuini e ikal nalam lama kan zui don chenia tin thatin kuala chu ada poimo zia an soi chua zawa lalpa hna chuan an thil ngiat te chun soin anila chuan I he lovina lo pea atu ka chuan kot chua thleng thlain an lan thei chung lal le ache koi te chuan an vai liama lal chuan an niang re nga pasal tha huai sen le nun tluang kha kala hrengai lo an mel maila zam na chiar tu rom hau lo maya an leido khuwa kan ni lo hlau chu khuwa nu za ngai na ni e ti bum pa chuan kho chung laman pan le ta chutianga thlasik ten veile chuan builu kham point par moi taka chua than tlang khuwa po pung ve hretin in zanu fa anin chal ve ngam towa zinga chuan afapa thlasik voi khan ma chon ve mek chu handaya sulep lau lavin kafapa hian khuwa tin thang sela khuwa nun hual him zel ro se tina chai nui ar maya anu pui mual tin khu mi chuan em thina che khoi I thlau palange tin ron lak sak chu ruala SAIHMINGLIANA te po in rang chang toin fapa kum ni mi neya lunga le tha lawa po in thian saveng chho ve zelin than tlang pasal tha le khodai ngularin lu an nia tha te le soi po chuan lal thu le hla te thlop zatin lal kai za chuan veng ve rana pel pol tlang atanga than tlang kholan theina chuan lalpa le soya tha te le sai te u nau lunga le tha lawa chu ding thapin lal chuan ral hatak chuan thir wanga kan sulin hu chui tla kom lo ma se lung oi na tlanga thi le ruam khata dam le tlang khata kan tia nang ni hi ni ka ma ding reng thin chu triau lui ka na hriat ngai lo ram min chuan tir tu te chuan pial ra la tangin min lo thira om na le huai sen na zong kol tu ka khodai ngul teu pu ma kan milu da te kha mal cho peturin kho chung lami pan le phot mai ngu miang tin kal zai chuan rel ta atop ta nizana laklo deu mai ka ti top chan kha atira chuan chiar zo lo ka tuma ma se abung thendana bung ni lai alo ma wangin a thuilu tuk don khan ka shebok sia ma se he alo thuilu tuk lova
nizan khan lo chiar tlang ta po ni la hei kan lo chiar tlang thei tho dona ma se ti hian bunga ti tama a thave reng reng e ti khan pasaltha SAIHMINGLIANA chu kan lo chiar zo le ta kan soita kan khan pasaltha thon thu thar kan da le wat tura ka ngaya amai ro chu hei tun kar top chu kan kholama te holok kan tuma wangin thon thu thar hi ka da mai thei do nova zom khom te ka da thunga nga vomsa te ro hi chu akal ngai na kal thei tura ka ngaya dam te om chuan kar thar lama thon thu thar ngai nom tak nen kan lo ki le don nia